hei hi na hai alo ani a pia dewa sawn chhur bur alo awm ve a buh seng a hun tep tawh a na hai lovah chuan vaki a tam em awangin buh a veng thin ani na alo mawngah chuan thing lian pui mai hi a awm a chutah chuan vaki rual hi an fu teuh zel mai a eng ti ziang e muni le mun danga fu thadu mang si lova wawa thing lian pui buka hlir mai in be tlat chu le khonge kan thong da chum mang cheu mai maya na a chuan thingkung chu lung lian tak chuan a han vom dot mai a thingkung atang chuan aw alo chhuak ta a hong lang ang mo lang lo hong mo nawa lulu khuai lai chi e khai thadon lo tok mai a phung pui nu omani chiang mai mi te hi e tum riau riau palang e ho dei mai tiang na chu man mo tak chuan a hota a alo a ven ngam to lo awang chuan ti dan tur angai to ta ro rawa ti dan tur awang e mai lo in ven thleng pui turin chura ka som ngot mai tiang ti chuan na a chuan chura chu awapan ta a chura tun lai bu thian thamo bu ven te ngai ve ngai về te reng mai tun lai chu vaki rual an tam lu tuka ka ha thei khop mai chura ka lo hi sawan ve mang thlat lo mai ha chol ve na atan te po di sela nak tu ka tangin bu kan in ven thleng don em niang thali tuk ringot nak tu ka tangin in ven thleng la ni mai lom na nge fel thi ne ka lo ven chu ol sam li tuk wawa thing lian pui kha an fu khela nia khata khan an fu thup zela I han vom do tanga an thlok bo vek zel mayang atuka chuan chura le na chuan bu chu anin ven thleng ta a nakina chuan na alo munga thinglian puya chuan vagirwal chu an thlok lut le ta sup mai a khu ni don chia khu na soi kha khonge kan phin da chum ange o hong lang mo lang lo hong mo hong lang la se pui tie tin hong lang ro nawa lulu khuai lai chi khuai ke rem rum se ani mai lom thingkorong chunga chuan thungpui nu le afa te hi an om chu lo ni a akhai o fa te u chura ni chu kangam top lo mai ti hian beng cheng lovin lo om thia pula tumbu khai leng ka zu ve dai ange thungpui nu chu tumbu ve tur chuan akal ta deya nakina chuan chura chu thingkung bula chuan a lo kal ta a wai amuna chuan alian zek mai ka ti khonge eng thil fakau nge om kan bel chiang don te ang Anay lan ho tamo anay nge min lan ho ano tumbo min lan ho na ano kalil taru tak phung pui lu kan ni ozong lo ni o nga chu tiang ka min ti ri ngot ka ron chuang ka man cheu nga ka rep sip don cheu inu om lo la hian ka rep vek don cheu ni chura chuan thungpui nu fa te chu ati hlum veka vutte abara rapa chuan a rep ta dial maya thlam lama chuan a chho san ta dai maya thlam hnuaya chuan pipu a suya a uai nun maya nakina chuan phungpui nu chu hme zong chu alo hota a oho churbu ro chu ka ina te lo lu ta ni mo ka fa te zong re vek ta ti avan na te lul em hui chuk tumbu ka khor lain
churan ka fa te lo re pe tumbu hu chura pi pu ai lai chu thung pui nu chuan alo mu a wai ve chak em a chura hlau bok si a po ngam bok si lawa ral khata tang chuan a thir dau dau mai a anu dewa chuan chura chu pi pu tang chuan a chukta a ho tur ang deuhin a kala ma se rukin thlama chuan a lut le a thlam chhuata chuan a bok ta daya tu ma anom to lo ve ka wai ve thei ta e chura ta lo ve churbura ta lo ve avanuam to em chura ta lo ve chura ta lo kamane engwangin nge ka pi pu e lo oi ve ringot chura min chuate ka wai to lo wang khuwa ka honang chenga ar pui kolin an lim or ang che chura ka laulu tuk min chua thuai te ila tong zot chule ti hian ka phuar chenga ar bom chunga ka dang chenga lo pang howin an vit lui ang che mol te zumin chura tlanang engin nge in tlanang sei pui khoi tu thein tha nga em ngai ve boke ka du lo chu tiang te chu ka nei ve bok chura tlanang engin nge in tlanang tu lo thein tha nga em ngai ve boke tiang te chu ka nei ve bok alom chura tlanang engin nge in tlanang sekibu chuakin chu eng tin nge om tha te nga em ngai lo ve alulama bu chuak se monglama sa chuak se tianga lo chuak zo me ang chu a that don chu khaile se ke bu chuak chu mi zulak sak ro le ati chi don hle mai se ke bu chuak ke among lama sa chuak se alu lama bu chang rum chuak se se ke bu chuak ke among lama sa chuak se alu lama bu chang rum chuak se chura se ki bu chuak chu na a chuan ot hle maya nei sak dan tur mol chu ngai to le ta a eng tin nge ka bum chua theng o ti dan tur ka heta a kai ten rek vekila a kom noi a papui chia hal khuluila a lo chuak chu tlunga se ka bu chuak chu vom mayang tu chu ka lo charnal mai don ani khadon lituk ti hian papui chia hi han mut lua mai la chura mulai chu ka han aw thawanga lau bakle in ro tlan chuak mai don ani chura ina ka nge man mo takin lo chuak ro chura isiki bu chuak mol mai kho o I theng hil hlaw nge
chura du lo na an nei na nge chura chuan seki bu chuak chu ui hle maya nei le le dan tur mol angai to ve thina tin nge ka ti ang o in nuai a hian thil mut khu hloi la arbom hi a tha ang arbom mi ka mut khu don ani nakina chuan arbom chhia chu akhaya na in lam chu apan ve ta a na ina ka nge lo chuak ro isigi bu chuak mol mai kha I thei ngil lau ange aya si analutuk na chuan seki bu chuak ni lovin chirot lungzok chu alo keng chuak hi lo ni a na du lo churan nei na nge ti chuan lung hlu takin na a chirot lung chu chura chuan a hon ve ta hnu mai ani